tun truma an beidon na le angai na hrelo zeta an hoi hai hian dar ka pasal thatuai tir nun chanzir chove mek te tan po zirtir na thataka hnut chiang ngei dona chu an mang tangkai thei ani ngat zongin tlangwal rin tlak jok le huai sen jok ngai tu na fim tak manga mel ma te beile tura ruwa man na siam kong apo ma son na athlen nge yang le Kawlkei Mihrang Bawihzika Bung som palina Ziaktu Sangte Renthlei Pudara athi atangani thum chung chuan dar ka khuwa buaina engma thleng zui lova amai ro chu pudara thi dan kharal kuta thi nge yani ti achiang si a chuan dar ka mi puite atiral tri lo thei lova mitin mai chu an kim ki in an tridak mai hlom zing lama me chetui choi ma nia chuak ngam an om lova zan lama in thiar tura daya chuak ngam la an om heklo zandang le tumdang anau pang tual chai rinak nak thin thom po hriat turom to heklo tlangwal ho point film khurangai ti hria in zan lama ral veng anin da zan tina chuti chungpo chuan hu le hriat engma an la nei bel chuang lo chhun lama po nu le nula ho thingphur tur dai nai maya po ma ania chuak ngaman om lova rol rala chet na hi zong mi pa le mi pa hriam keng ngam le ngam in ma chhon anga ni lova nu na wan ni emo mei chia le tarpo ni se an mu rem chana piang an bituma an lu an lak sak mai zel sia chuan nu nau chenin atiral ti lo thei lovani chutia me pui nu nau ral tri le thlamuang lova an han om reng mai chu dar ka tlangwal te tan chuan ve om le ril rukam tu lian tak ni ma se han ti vak dan la om ri si lo pudara athi atanga ne li na chuan dar ka khuain chiat na dang an ton bel le ta chumi zan ri ei khama dai leng tura kula tanga chuak pungam thanga leng lian hun pel dor to a po khuwa alula let le lo thu chuan dar ka khuwa chu aron deng le tatlat mai le pungam thanga hi an wang laia pasaltha tia chhal chu ni chi alo ma se lul ngel ngol tak mai ni in ralan lo naya wanga in thiar tur em po adaya chuangam lo chu angai dana ni ve hau lo maya zep na kemo khatia ralan lo nai tak nu pudara thi nuwa khan nutling patling po dailama chuan ngam lova khoilai kom kar thim deuh lai mo belin anin pai thol mai thin khani a ma se pungam thanga chuan chu tiang chu adu vetlat lova patlinga pumpa khochunga in thiar ngot mai zong karil rem zong ani velove ti in hemizan hian dailama ron pan tangat mai ani achung te point han khap deuh ma se atum chu a thlak du si lova zantir lamaral venga anda rol tharte point kulkong ka chu lo hon ve main pungam thanga chu in thiar turin kulpona chuak zuita achua nu loka hian dar ka tlangwal zanri ei kham ma sa ten ral veng tu chu an ron thlak vele chi aboka zanri ei lai ral venga anda rol tharte khan chin chang engma an hlan chhong lem si lova ral veng ron thlak tu te chuan pungam thanga kulatangina chuak ti chu an hreve hau lo a chuak ani ti po an hriat lo chu alo kir le don ani ti po an hrelo boka ngai that lo na chan tur engma an nei lo tin in lama pungam thanga chung te chuan an pa lo la ho lo chu a in thiar zo tu te ina emo aleng ko yani an rina wangin an ngai ven zui mai lova ma se leng lian hun pel dora po thoma ron nei tak mai lo wangin an hun ton lai me kin lo zir lo chi a bok nen an hlau thong chuan an ngai ven zui ta a lu koina om le a len lu na thin in te en kual zar zarin an pa mel reng an mu tak si lova chuan dar ka zolbuk lama om tlangwal then khat te an hril ta ni chu thuan han hriat chuan wal upa than bi ka chuan engpo ni se keiman ruwa man na ka siam teang a hu hova kan tho chhuah huk hian kan chui tur ber le kan zui ber tur nu ma kan chil re thei tlatin ka hria Bawihzika le kol chinga khan min ron zui teu midang zong kha chuan kan thu le hla lo ngai chang ula in ring rengin lo omang cheu ti ina cha khuwa aral muan lo lai ani awangin dar ka tlangwal tam zokin zolbuk lama an man ruwa te an chuan kai pui deuh veka
in lampan buai po ngai lovin Bawihzika te thian dun po chuan valupa thanbi ka chu mei cher kengin an zui ta ni zolbu ka tanga an chhuah ma in zanri ei lai rol thar ral veng tura an da te kha chin chang an zo masak dia mawangin pungam thanga in thiar turina pan lampo an hresa chulam chu panin kulla tanga aler lam lang thei chhol kung lian pui lam chu an pan thazui ngala he thei chhol hi a hnuai lam oi thlavut ni in azung hanin zam kual chu dailen na atana rem takani awangin mi po in an pan fowa chulam chu pungam thanga chu na pan nge yani ringina kal thazela kula tanga zuk pu phak chi alo china thleng thlamek tia chuan valupa thanbi ka chu ading zui ta chat mai adin na zona chuan kol dai hung lian vak lo hidingin chu kol dai hung chu thil rit takina delani ti hriat tak hian atliak deuh nuaya tin aveng hak mai bok valupa thanbi ka chuan helai kol dai buk om dan chuan ngayawati thalo ve mole hanti zuin chulai mun chu chiang le zualina hanbi chianga Bawihzika chuan helaya hian thisen ka hmu e rontin kol dai hung nuai lam dewa chuan thisen a lo far thua mai alo ni Bawihzika thisen far hmu na thanglama chuan thisen la far thazelin thisen far chuan chui zui ta pen som vel bak an lakal thaman lowang tia chuan pungam thanga taksa lu nei to lo thing se bul zora lo tlureng chu an zuk po thata hlol mai valupa thanbi ka chuan pungam thanga ruang chu a han bel chiang wata pungam thanga taksa chu lo khong tran to ma se a thina ala rei lutuk lowani ti hriat takin a ngong bung maratang chuan thisen ron far chuaka ala khang me ulo hlom valupa thanbi ka chuan a thina ala rei vak lowani he kola nang kholama han kalla tlangwal ho han koro boya nang dinglama khan kalla kei veilama hian ka kalang han ti zuin Bawihzika nen chuan anin then sang zui ta dai nai mai ala ni a ran nu ma le no pang dai wak nu ma ala tam box sia tu nu ma ber nge ti la hriat than thei hek lo le Bawihzika chuan a ma mual dung chu a zo thlamop mopa pa mei lo fiang chen zeta kal nuwa chuan Mihrang nu ma po atlem tiala nu ma om ang te po thlir thana olta deu Bawihzika chuan chulai mual dunga nu ma tharlam deu kera faina ni om tak le na thel tla bek deu thlap le le noi om deu na laya Mihrang niak lo lang le zau thin chu a muta zau zawa chu nu chu Bawihzika chuan chui zuin mautluk vel chu akal le manang tia chuan dinglam sira na thela leitla chunga thisen far chu azuk muzui le ta ahnu chui chu a chui fu nge don nia hriata wangin malam panin chakle zualina kalzui ngal puata ma se re yakal manlo asir lama na thel ri deuh sat ri hriata wang chuan ading chota chumi rual chuan asir ding lama tangin fearon dok phei ngal zok mai chu chuan amei cher ken lai avon na atanga zungza beng po tling lo tura aron kho fu sia mai sia amei cher chu adar zui ngal chuaya leya atla dar chum mai bok khatia chak taka Bawihzika kal tha kha ama lo chang tu tlang lam tlangwal pahnih te chuan lo en rengin akal chak dan te ruran chungin asir le lama mi chuan alo kho pop mai hi alo ni a ma se thom han risat taria wanga a handing chot khan chu tlangwalin Bawihzika kal chak dan alo te ru kha ati buai tatlata Bawihzika kal dan te ruran chunga a hmalam hleka ron kho wangin Bawihzika mei chera takaron kho ta zo kalo ni a kho thelani ti a hriat rual chuan chempui nen ron zuang chuak ngal zokin chempui ron hum fel ngal at mai bok tin asir le lama tang poin mi pakhata ron zuang chuak zui vele ngal zat mai boka mei cher le tladar nuai la al eng ve pap eng a chuan tlang lam tlangwal pahni te le Bawihzika chu an in ma chhon zui ta chat mai Bawihzika chuan rang takina chempuya phor zui ve ta ngal zata asir ding lama mi zok chuan ron bo phei ngal ropin a chempui chu aron vai chuak ngal zoka ngot nuai thim mupa an eng nei chun leya mei cher tladar to eng ringa in ma chhon chu mit thata ngai mel kher mai
Bawihzika chuan alam hoi chempui Renthlok chuak puat chu a tolh hnun san ngal dor mai chempui chu a om bor thoi phathua ka Renthlok phei furin chutia chempui na pel fel man or tia chuan veilam sirami chuan Bawihzika nak thol zona aron vai phei zui le ngal pop maya Bawihzika tan po in sa seng na man om to bik heklo a chempui chu rang zeta vai ve ngal popin alam hoya chempui Renthlok phei puat chu azuk sad ri chora tlang lam tlangwal chem vai chu hnuai lama a niam thlador mai ma se tlangwal thankin zen zon in du to kana a chemaron vai chhuah chu a kut thlak po ana ve thok hatani ti alang zui ve ngal zat thung a chempui ron vai khan a tum zon tak Bawihzika nak thol chu ron fu phata chi lo ma se nuai lama amal pui pheng hlai zona sai pir chen zeta sein Bawihzika mal pui chu a sat ka khlai thomai tlang lam tlangwal pahnih te hi an Pasaltha zakhuanga kai hruaina hnuaia chet lo tho fo to an nia chuwang chuan an chem chelek dan le mi beirona chetan lak dan po an lo thiam riau maya a ruala chem ron vai du lovin a in chhok zelin an vai pop pop mai sia chu chuan Bawihzika tan chet lak po a ti har hle ani ti alang reng mai amal puya thi phei that rual chuan ading lama mi chuan aron vai non vele chia Bawihzika tan po in siam rem na huda om hlei theilo atol hnung hon hona chu tlang lam tlangwal pahnih te chuan ron bo zui zelin an ron vai zui pop popa Bawihzika ain sa seng chu ron nan chin man tumin an ron hnai phei zui rop zel bok Bawihzika chuan chu tiang ngota in bo chil ti reng chuan chet sual pala om thei don ani ti hria in veilama pen turangin veilam zongin a on phei dora chulama chuan in sa seng done motin tlanglam tlangwal pahnih te chuan an ron bo zui ngal chat tarenga ma se chu Bawihzika ruang man le atum dan chi ani zok tlanglam tlangwal pahnih ten veilam hoi zonga ke an ron chebrem chi atia chuan dinglama in the phei zui ngal dorin chumi pa chuan a chempui chu a han vai chuak zui ngal pop mayale a dinglama tanga ron bo tu tlanglam tlangwal ngonga ngei mai chuan a sat ri zui ta ngai mai chu pa lu chu malama uai thlangal noka a ngong chhum lek khopa Bawihzika sa na tang chuan thisen ron chik chuak tuara a hnuaia mei cher tladar nuai chu thisen chuan farin ari sur mai hloma tlanglam tlangwal chu a bok khup zonga tluthum zui dupin che zui le tur om to lo chiang kher mai tlanglam tlangwal la dam zok chuan ron bo zui vele ngal chatin a chempuia ron vai chuak chi atia chuan Bawihzika chuan rang zetina vai let ve ngal popa an chem le chem chu a in tok ri bur mai an chem le chema in tok chi atia chuan Bawihzika chuan tlanglam tlangwal ke lama chuan na fe hian a kep mangina han thai zui hrok mayale tlanglam tlangwal ke chu a in vor thua a thal chiang hal kher mai Bawihzika chuan chu pa tlulai chu bo chil zui du lovin a han tol kian san zui ngal thuaya tlanglam tlangwal po chu aron ding chuak rang khop mai Bawihzika chuan tu te ngei ni engwanga dar ka khomi le sa te lu ron langot nge in ni changfek foka hantin chu pa chuan tu nge ka ni i hriat du chuan kalu hi tan phot la chumi hnuwa kala hril thei che ni chuan ka hril don che nia alu ti let ve mia mai thung a chan na tongkam chu a bung thamek mok kher mai la taka Bawihzika chuan ani tak mo kha lo in ring ro ti pa in tlanglam tlangwal lam hoi chuan a dok phei ngal zoka a chempui chu vai kual zui ngal popin chumi bum tum chuan tlanglam tlangwal chu alo kun niam ve thuai bok chu tak chu Bawihzika rin dan chi ani boka chu pa alo kun niam chi atia chuan a hmai bora a hmai per boy khop chuan han tlo zui le ta sia mayale Bawihzika chuan a thapek chu a dim lo boka tlanglam tlangwal chu a hnung zong in a leng phei lopa a hnung lama thei saru kung changfel fola chuan a tukhuma wa vot chura
ava in tau na hle ani ti hriat zet hian aribop mai leya atlu thla chu tho chuak le tur om to lo leya chuan atukhum domina vial zui ngala chu Bawihzika chuan hnai phein a hnung zanga thut betin akut pahni chu a hnung lama chel kop saka an bul hnai ram hrui zam chu that zui ngalin a hnung khir fel zui ta thuaya chumi hnuwa chuan a mei cher tladar nuai chu chhar khom le zung in mei cher tladar lola eng ve va te chu a han chhar khom ta ka chuan ron alpor zui vele thuain tlang lam tlang wal a hnung khir tak chu a han phi tho zui lopa khaile kal ro le lu le ko mo bol zong ai kho sa ni chuan irin ain nuami salowang ti hriala ka thu o yang che han ti bul zui makin atong ka chuak chu thin rim rol ring le fiak po ani hau lova ma se han nial chi ro ani hau lo thung chu tlang lam tlang wal po chuan ama man tu chu pal zam mai chi ani lo ti a hre chiang viau mai Bawihzika chuan i thian palu po hi ak nge te tin tlang lam tlang wal ipte puya chuan tlang lam tlang wala sa tluk tak lu kha thun saka a sa tluk tak tlang walin pungam thanga luwa a ero ama Bawihzika chuan ak ve thunga kal ro le ti pa in chu tlang lam tlang wal kap kara chuan a mei cher al lai chu a han hol thoi thua ka tlang lam tlang wal po chu akal zui ngal thuai mai bok dar ka kholam hoi chuan in chom chho zelin pungam thanga ruang an charna zon an thlen chho le lai chuan dar ka tlang walten pungam thanga ruang kha kho chung lama an lo zon lu to hi alo ni a tuma mu tur po an om to lo Bawihzika chuan walupa than bi ka kha lo la ho chuak ve lo nge ni a kho chung lama alo lut ve to zok ti hriat tumin changa han tum zui ra ya chutia changa han tum ta ka chuan an thlang lok ruama tang chuan chang tum bokaron chonin Bawihzika chuan walupa nangma emni tia outlet na chu walupa than bi ka chuan o ni e karon chome ke ti in lo chang thuaya Bawihzika chuan walupa than bi ka chu lo ngai changin reipo ala liam ma chuan walupa than bi ka chu thim tham zinga aron lang chho zui ta a akal na lam chu oi deuh hleka ake ara phellak lo wangin amei chera tluk pui ta sia atluk na lama amei cher chu thlang lama alo tleng thladai mai chu lo ni in chu wang chuan thim zinga kholam panaron holo ngai ta lo ni chutia mualdung rem china Bawihzika kan mel hriat lo mi khwal tlangwal nung khir chunga alo din pui reng mai han mu chuan boya kha khoilam mi nge nia aron ti ngal chata Bawihzika chuan khoilam mi ani po kala hrebik lo ma se pungam thanga lu la tu te an ni e pakhat chu an lu ka tan saka hero chin chang zo chian du takin ti thuwa karon hon ta ni hi a han ti chuan wal upa than bi ka chuan ani tak mo kho chung lama lut photang o okizang khaiwa hian ron ti chun zoma tuna chuan an mi man chu an do panga dar ka kho boina ron thlen tu te chu an man chuak thei to nge narin po aringa ni ma na le pungam thanga te in lama tlangwal ho ruang zon ho lola in hor khom lai te omna an han thlen chho chuan Bawihzika chuan walupa pungama lu ka a ho hi an ina ka zuk thlen photange khapa ero khachu lal in lama chuan kai pui phot chiam ni don tia walupa chu han ronin walupa than bi ka chuan pungama lu chu an in zuk chuan kai pui phot la heta hian kalo ngai changang che zantir mai alani boka nu le pa te po pungama te in lama an la om trewang dar ka tlangwal zong kha iron ko ngal don nia lalmual lama kan chuang kai vekang thil chin chang engkim kan hriat tlana ngai han ti zuin chumi hnuwa chuan Bawihzika chu pungama te in lampan chuan akal zui ta thuaya pungama te ina chuan chuang kai in sum huna dai kai hnuwa kha pungama lu karon ho puye kongmin lo kian ro ukhai han ti lo lovin in chunga chuan a pen lut zui ta lu nei lo pungama ruanga chung ten an lo kil thap chupan hnain a ipte puya tangin pungama lu chu a han phora
a ngong chempuya tan na hnu ma ne na in rem thlap chuan han da zuya pungama chung khat lai na te chu an trap zui rai mai a taksa chau nilo a mel mai nen kim taka an han mule thei chu an lom rualin an lung chiat na kai tho tu po ani telani ti hai ruala nilove Bawihzika chu pungama te in atang chuan chuak zui le in chumi hnuwa chuan kot zola tlangwal lo zong hriata chuan thil engemaw poimo tak dar ka awalten kan hriat tlan nga ya ome lalmual lama chuang kai riang miang a han ti chuan dar ka tlangwal te chu lalmual lampanin an chuak chho zui ngal sunga pungam thanga te in peng kong lun la ya walupa thanbi kan mi pakhata lo din pui rengan han mu chuan dar ka tlangwal te chu an rizui ngal haka an khopa pungama lu la tu te zinga mi ani ti an han hriat nu phei chuan kut thlak ngal mai an chak zek ani ti an mela tangina hriat reng mai ma se walupa ina lu khapa wangin tu ma chuan kutan thlak tari lo lalmual lama chuan chuang kain lalmual an chuang kai thoma chuan lal chal ngura le a upa te po lal lu ka zola chuan an ron chuang chuak zui ve ngal thuaya kot zola a khotlang walte mei cherkeng far chunga lo ding le an mei enga mi pakhat nung khir chunga lo dinga mu chuan lal chal ngura chuan khoya nge walupa thanbi ka kha luka hian ron chuang kai te khai thilom ziamin han hril chiang te tiaron avin walupa thanbi ka chu lal luka a chuan a chuang kai zui ngal thuaya chumi hnuwa chuan thilom zia han soi zarin tuna an mi man chu khoilam mi le sang yani an la hriat bik lo thu te Bawihzika manani thu le an mi man pa chuan milu pakhata a thu le chu po chu Bawihzika kuta thi ani thu te han soi zui zara chumi hnuwa chuan lalchal ngura chuan eng po ni se hei mi thi kan nei sia ti hian ruwa manna ka han siam mayange walupa thanbi ka hovin in mi man hi han kom phal ula thule hla chiang takin han hriat tum ula naktu zinga hemi chungchanga hian kan in mukhom le don nia pungama te ina kan chuan kai hlanin engkim in lo ti fel don nia han ti zuin annal pa thu soikal manga chuan engkim tlangwal ho kuta adani ti achiang renga khokhat tlangwal thin rim mit meng thip khai tenan do pron ni chu thilchak takani hau lowang le dar ka tlangwal te chuan tlanglam tlangwal chu zolbuk lama hruai thla in zolbuk chuat la ya chuan an din tira dar ka tlangwal zong chuan an thut hual thap mai bok walupa thanbi ka chuan okidam thlap hian khaile khoilama tanga ron kal nge nia engwanga dar ka khuwa hi rol ralamin ron be mai nge in ni han soi tele tin tlanglam tlangwal an man chu a han mel ding ngata chu tlanglam tlangwal chu an lulul fe reu don ani ti hriat tak hian walupa thanbi ka chan chu soilo a hoi po a hoi chuak lo hrim walupa thanbi ka chuan chupa chupan nain a chip sama a han tham dak zui ngal ora ka zo na che chui hriem khoi mi le sangei ni ring fiak thaka han te zuin chu tlangwal chu ngei omzet hian anui haka I tong rin viaw wang le min vauna sata wanga soi tu te chu ni ila hetianga min dop ngai lo hian ka soi dai tong alo ti mia mai thung tlang lam tlangwal te hi soi tong khan rol rala chet konga ton hriat voi tam tak lo nei to zakhuanga hovaron thok chuak an nitlata an chet lak dan po hi a fingin pungam thangalu la tura dar ka khuwa an ron hnai chil dan po hi dar ka tlangwal te ta na chui zui har theyang ber turin an tom na puk ru chia kham ne na in person tak dar ka khotlak lam mual dunga tangin dar ka khuwa hi an ron kai daya tunan din huna he tlang lam tlangwal hian ka a ang du lowani ngat chuan dar ka awal te tan hian an khuwa rol rala ron beitu te chet na le an tombuk chui chua chu ala har sa hle donani ti achiang rengmai walupa thanbi ka chuan chu tlang lam tlangwalin a chan fel rual chuan akuta vai phei ngal zoka
tlang lam tlang val mui chil chia chuan a han beng zui chor mai chu tlang lam tlang val chu akun zui ngal ngoya aka tangin thi sena ron chuak zui ngal zai mai bok ma se chu tlang lam tlang val mela chuan zam mele mo dop chhuah thei tur mel omang mu tur la chuang lo aka tanga thi sen chuak zai chungin ron hoi chuaka ana vereu mange aron ti du lek chau chuta kol chinga chuan valupa keiman kalu dop ve chin donem ni ron ti lau lavin chu tlang val lu lul zet chu han dop ve chin hrima cha ka ni ti a hriat thei valupa thanbi ka po chuan niamole he lu lul ve mel ngil riau maya han dop ve chin te alu ti ve mai bok kol chinga chu aron pen chuak zui ve ngal thuaya kol chinga ron pen chuak chu tlang lam tlang val chuan el sen zeta lo nui khum chungin nang le ngal phei chuan min dop chuak hau lowang alu ti khum vele mia mai he tlang lam tlang val hian an ho tu pa zakhuang kai hruai thin to dan kha avuan nget ve tlata dar ka tlang val te hian an tom na ru chia kha pangpu kha an chui chhuwa theina tura ko mu tum lo reng kol chinga chuan ani takmo chu ti ani zongin a har sa deu zong thil kalpui kan ngai ani chu ti pain zolbuk thuka thing in tu mek lai zairum thing vam thahem hom chu a pot dok zoka tlang lam tlang val dula chuan han hol zui ngal mia mai zong tlang lam tlang val sati lutuk chu a tre zui thota alo chon chai ma sak dan in zir lo em la taka kol chinga chuan dim do ya tum lo reng chu pa dulvun akan muiru thleng chuan nor betin chu pa satilu tuk chu tre tuar ma se kol chinga chuan enga ma ngai lo a thing thuken laia mailing morlama thi thup thleng chuan norin chumi nuwa chuan a thing thuken chu ala son veta a ti kha chuan I tong du deu tonga a han ti chi a chu tlang lam tlang wal chuan chilron chha khum zui thotin eng ang po in min dop ula kam khat po ka chak chuak lowang ka thi thak thlengin kam khat ma ka soidon lo nang zong chepa thi son la thi pur huar rotin kol chinga chu an chi alo lo zui piap mai thung kol chinga chuan ani tak chu ti pain a thing thuken lai chu tlang lam pa beka chuan norbet zui le ngal chatin chu tlang lam tlang wal chu alo lu lul ngang maya chutia kol chingan thing thunung laia bianga a hol na te chu kang ri sor ma se thomemo na ti thom po engma chua to lo a tuar chor to maya chu an ma ni lo chi gareng tu Bawihzika chuan lo muthiam vekin chu tlangwal lu lul na le a tuar chel na chu en ton tlak le zir tlak ni in a hretlat thung tin angai dana chuan chu tlangwal ka tang chuan engma an hriat bel don lo ni in a hretlat le ngala chu ron tong chhuwa puin he tlangwal ka tang hian engma kan hredon lo wani mel ve mole ron tin kol chinga chuan a tong du lo tal poina ril kan la anga pungama thlan che moina atan kan hmangang chu mole ron ti vein a kut chu a phei vuaya eng thil ber nge ti po an hriat man ma le chu mol zum chu eng tik lai nge lo hu man ti po hriat lovin mol mor zum thazen zon chu tlang lam tlangwal mal puya chuan a lo bur ngut to mai hi alo ni chu pa chu a tre vonga kol chinga chuan a kut chu han vai phei le zokin mol mor zum dang chu tlang sam tlangwal mal puya bok chum tlum zui le mokin chu ta zet zong tlang lam tlangwal chu ama ading thei chi zia za ngani to lo zolbuk chuata chuan a thing thi thlangal ropa anati luata a than fi ma tla zui ngal zoi mai bok ma se chuti chungpo chuan tlom mela la pu chuang lova tin dop chhuwa mai thei tur mi ni po in alang chuang hau lo theilo na tora wanga khur lok chungin kol chinga chu aron ena engma ka hril don chuang lo che ka thi emo ka dam emo engma ka hril don lo cheu ti hria ula in ha damani mai an lo la ti sai lar tho chu ta zong walu pa than bi ka chuan chu tlang wal chu dop chhuwa mai tur chi ani lo ti ain hre ve ta niang
tlangwal ho khan daya va hruai chuakula inti turang chu watiro kan indop chu theilo chuan kan tan tangkaina pakhat ma nei to hleinem hanti zuin dar ka tlangwal te chak zong takalo ni niang chu tlang lam tlangwal chu zolbu ka tangin an hnuk chuak zui ngal thuaya dai laman pan pui zui ta ni chutia tlangwal nol puyan chuare duak nuwa chuan walupa thanbi ka le kol chinga te thian dun bak chu zolbu ka nu fualan lo Bawihzika chuan khatiang renga mi huai sen le lulul kha kala mungai lo ronti chuak lolin kol chinga chuan o atonga thilom dana soite chuan ama mai ni lovin an khuate zong nen an tuar vek theidon ti a hriani kha khatiang din huna te kha chuan dingila ka ke ton po tan se ke po in engma ka soibi khau lowang ti na lo nui zui haka Bawihzika chuan nang chuni la a engama ma in ka soyang ka soidon I ti chulin ania karin ni lo ti ve in walupa thanbi ka chuan ni a mel ena tlangwal om nem deuh ni mai tura lan lai khan aril ruwa pau khavin a huai sen khop mai alu ti ve boka Bawihzika chuan thil engki ma hian zir tura lo omani hi kan mel ma tenuna po zir tura oma min enga ma an ngai lem lo te hne na nen lam hian zir tura lo omani hi ronti zui ve charin walupa thanbi ka chuan ring nun hi zong zir lai vekania zir top ti om theilo kum upain engki man hrevek bik lova nau pangin an thiam ol sambik vek heklo lo ti vele in a engama ma avoi ni khat ral lu hona wanga in la Pasaltha le thei in ti tavia wa hoi sang ngal ngot chi an omlaya Bawihzika ril ru suk thlek le athu soikal phunga chapo na le inda san na lam hoi ni lo in ngai tlom taka mi nun le chezia atanga a thalai zir tura han muhal chat thei chu walupa thanbi ka lom na siamtu ani tlangwal tuai tir ramlama ton hriat po la nei tam lem lo Bawihzika te tan chuan tongkama in hrila in jil mai pialama mit nge ya an mu le an hriat ten zir tur tam takan la hnut chia zel don ni po in alange dar ka tlangwal daya chuak ta te kha rei po an wathang lem lo an ralman khoi khuang nge ni a eng ang mi le sa nge ni po an dop chuan hlei theilo chu rei lo te ya an wada thafel ta ni in alang alu po khochunga ron lu pui to lovin Bawihzika na luwa tan sak tlangwal pakhat lu nen khan sa lama an khai fel ngal dia malo ni tuna dar ka khodin huna chuan milu ai lam hoi theidin huna an ding ri tlat lo tumhi la yan khomi le sa ten rol rala che te laka an nun an chan to a rol rala an khoron beitu te hian an khodai khoyem olaya om hun khuarin dar ka khuwa hi an vel to ni inalan thata wangin muang leya oma milu ai mandin buna po an ding ri lowani ber maye chumi zan chuan dar ka nula tlangwal te chu pungam thanga lumenin an tlai war zui le ta a ma po a ril rural muang lo zeta lo khosa to sa dar ka khomi le sa te chu pungam thanga thi na chuan a ngong lian hle ani ti alang reng maya a ma zong ai khan khotlang mi puite po an tom im le zual to ni in halang atuk khualo wara dar ka khomi le sa te chuan pungam thanga ruang chu an vui liam le tangot chuani a dar ka tlangwal te chu an thin rimin chu tianga an khomi le sa te chunga hriam ron lek thin te chu tu te nge an ni a khoi khuange an ni hriat an chak zek mai hlom pungam thanga ruang chu ni in vanlai zola thlen ma in an phum fela chonulama chuan nu ma bi chianga chui zui tur nu ma an hnut chiam ti fin fia turin walupa thanbi ka Bawihzika le kol chinga ba ka rol thar man lian anen thok chuakin walupa thanbi ka hian anol puya chim huk chuan nu ma an dai bovin an dai chil mai mayang ti hlo wangin anol puya tho chuari lo phota thai na ria chuwa chuan mi pali in nu ma chu an zuk bi chiang le phot don ani mele kulkong kamuala chuan chuak thlain zan lama pungam thanga ruang an zuk charna hmuna tang chuan Bawihzika kalna mual lama khan ka in
chumi nuwa chuan mual mong lam pa mei lo fiang chen vel ta thuian chuk thak nuwa zan lama Bawihzika na lu atan saktak tlang lam tlang wal ruang lo la let reng chu an zuk po thata walupa thanbi ka chuan helai mun hi ani mo engpo ni se nu ma ti re lo zong in ruang hi sing sapot teang dai nai mai ani sia nakin loka ari ma chiat ba ka nu naw dai wak ten an ton fu chuan nuam lowan ti dange atia wangin ruang chu athlang kor lama chuan an han hnuk liam zui ta kortek wam thuk laya chuan hnuk liamin lui kor thuk laya chuan him le lein an vom khu ve liam luama an chho san zui le ta ni chumi nuwa chuan mual dung lama chho lein ruang an han mu na bul vel chu an han bel chiang zui ta chuta chuan an khuwa rol rala ron beitu te fin zia le ruwa man na fel tak neya che chuak an ni zia bok an mu chuak zui le ta pungam thanga ruang tluk na atanga Bawihzika a chui zui tak na muala khan pungam thanga that tu te kha an chuk thlange maya ma se an chuk lam hnu bak engma mu tu ra om lo Bawihzika kha na zuk phak don tak maya wang khan Bawihzika kha an lo le chana chempui nen an lo bo chil tamai kha ni a chumi china an sul hnu bak chu an hmalam zela sul hnu dang mu tur engma om hau lo walupa thanbi ka chuan hetiang ani chuan khan danga tangin kan khuwa hi an ron pana ni phot mai kholama chui le tila khoilama tangin nge kan khuwa an ron chuan kai ti te kan hre theima na le han ti zuin Bawihzika ngai tu na ero a sang dai thung walupa thanbi ka hne na chuan walupa hetiang hi kan din munani tak sia chuan nang ni le ko la hian nu ma hi chui le ta ula keile mana hian helai mual mong lam hi kan lo bi chiang ange mual mong lam pana an kalani chuan khoye molai chu an pan nge ti na ania chu lam chu kan lo thi thlai ve chinange han ti zuin walupa thanbi ka po chuan ole chu tiang chuan ni ro se kola kalang le boya nang ni po phim khur takin che ula enge motal chu mu chu nge tu mang cheu han ti zuin anin then sang zui ta Bawihzika le man liana chuan mual mong lam pan thla zuin nu ma engma mu tura om lo ti hresa akalan ni boka muang chang lutuk lem lo wakal thazar zarin mual mong luite chu an po thla zui thuaya ra le lam mual an kai pheile chuan ru chia kham noya chuak phei to mai turan ni ti alang reng to mai Bawihzika chu han hoi wangin chungril lama enge moti taka mol tua om tlata wangin mana ru chia kham noya hiani kal toem ti na han zota man liana chuan kalnang kan khomi le sa tu ma hi ru chia kham noya hian an kal thadu lo ni in ka ria tia lo changin Bawihzika chu an nui saka ngati ngot mo tia lo zot le tin man liana chuan khi kham khi ani lom ni an noya ru ro tlan mu fo thin nan ti kha chu wangte chu aniang mi hian an tlo ser ria wasin nangi kal to mi tia Bawihzika chu no pang chi angreng takalo zot letin Bawihzika chuan lakal bik nang chu ti chu lakal ngai lo ve ve I han lon chinang miang ati chuan man liana chuan lonilani mayalom Mihrang ru ro te chu alo om nge yem ti te po han mo chak oma lo mole alo ti ol sam the na man liana soyang hi thil om dana ni na chen po oma a chan chu ru chia kham le a che vela kal te hian Mihrang ru rowan mule nol thina chu wang chuan helai kham le a che vel ram hi mi in an tlo chak zan lo thina dar ka khuwa tang po hian nai vai vio ma se han tlo po tu an om zen zen ngai lo chu tak chu tlang lam Pasaltha zakhuang aten helai ru chia kham hi an ron tin zon pha ta chat renga leng thuam hovin an khoboina chungchang tlang lam kholam an ron thlen tum khan zakhuang a hian chin chang chiang takalo zotin dar ka kho che vel tlang om dan le ruam om dan engkim chiang kuang takin alo zot khania leng thuam tlang waltela dar ka khualo chuang kai fo to an ne wangin ru chia kham chin te po an lo hrewe nual sia ru chia kham chan chin an han soilan phata tang khan
he kham ngei mai hi in khurna atana thadon ani ti zakhuang a hian a hre thiam ngal chat mai chuwang chuan dar ka khuwa an ron chuan kai ma tang to in he kham hi an ron tin zon ngal chat ta reng ani